thalak naran tak chung ko naran ve takina an thalak ve mai angin langma se thudik tak hai choina lo om ta si a chan bol pui ber chu an no ber chuan thalaka chuan engemaw tak hmuchhuak anei tlat maya in chen adu pha hial ta ani engwangin nge ni ta angle an chung kwa a thalak a rot awangin mangchia angmaya thil rap thak aton angai pha angti renga ngai to phangai lo chung ko nu ber thil hmuchhuak chuan a pasal ne na anin kar ati der thon pha ta a chu an chung ko thalaka a pasal an zoom chian che chuan akuta engthil emo ahmuta tlat mai ani kumsom thum pariat mi suzeini le kumsom li pangami jona te hi college an kalai changa omdun ani to a an pahni hian kumkhwa a omdun tura mi te po ina an rin pol tak an ni a tluang takin nun hlim tak an chena na thatak le in moi tak ba ka fanau du om tak pahni an nei bok ani ma se vandoi thlak takin jonathan ero thil kim lo alo om ta tlat mai suzeni ero chu anun athovengin a hlim hle thonga khami hun laya an chung ko hlim le lom taka an om kha shiat reng tlak ani ringin thalatu chu kawa an chung ko thalak tir arota a ti chuan chumi athil rot na bo zui chuan suzeni chuan atho pui pakhat atanga hmel shiat thala thiam ve tak chu awa beta a atuk loka thala fel tur chuan anin rem siam ta ani chalni eng moi tak chuan an huan chu a en sar sara na te po rawin an rong an hlau lek lek to a khwa ero a tha in alum nuam tok vel che thonga ma se jona ve thong chuan kho om dan chu nuam ati lo mel hle a akor chu a khoi chena a zam ruk mel hle bok ani suzeni chuan a pasal om dan chu a ro kalomit mei ru ranin mak ati hle a ma se zo ero atum lem lawa jona hian thalak vel hi adu vak lawa chu wang po chu anyang anom lo melina shiati in amali ama chu a in thamwana ma se thalatu chu an huan aron thlen to hnu po chuan jona chu alo la in kil toi renga ti chuan an chung kwa chu thalatu chuan dam tak hian aron chi bai hloma tun ma po in chu thalatu chu an ina alut fo to china an lo lom ve thei hle chin ani ama ero chu tia hlim taka anin chi bai mol mol lai chuan jona chuan om ngai na a shatlat lo maya zam mel tak chung chuan camera lam chu nui se chungin awa en ve a ma se achung ril lam chu ake chemek ani a thuruk chuan ama chu abelet meka chu thalaka chuan alang chiang hle mai ani atuka chuan suzeni emaila an thalak aron thon don ti an thalatu pa in aron shil chuan alom hle maya anna thona atanga ban wat wata chung thalak te chu en hlan a ngak hlel hle maya chumini tlailam panga chuan phur in a hota wata a thlen vele a laptop chu a hong ngala pakhat te chuan a in chuak ta veka an thalatu pa chuan ati tha in thalathiam chung chuang tak zong ani ngei mai ma se thalak pakhat chu a thlek ta ngat ngat mai le chu thalak chu an chung ko kima an lak na nge kha ani a chuta chuan a pasal chu nuam lauti hmel zetin camera lama chuan alo nui ve shama azam em na chan kha khamini po khan suzeini po in alo ngei to ril ro ve reng ani kha ril ro chuan thil a shi chuak ta zok mai le khamini khan jona le thalatu chu anin en apiang khan an zam mel hle baka jona phei kha chu a thlan film atla de ureng bok ani khale ti in suzeini chuan angai to chuak ta a ai chiang zokin an en le a makti taka ka ho chung chuan abiang le lam ve chu adoma thil dik ani theilo hulhwal ani ti chung chuan suzeini chuan thalaka apasal ko chu an han tiliana van doi thlak takin arin na chu ti chianin omta apasal chuan midang alo hmangai reng mai apasal kut zung changa chuan anin nei na zung bun ni lovin no pan laya a thian thil pek ani tlat mai le jona kot chuan suzeini rin hel na zong zong chu ati chiang ta nge mai kumrei ve to tak chung chu jona chuan a school kalpui thin a thian pa chu angai zong thin ani ti le ami pat pui adu zok ani ti chu suzeini tan mangcherap thlak lo thleng dik tak ni mai na hria theya
ril roboi tak chung chuan Suzeni chu a indom kun ta ngoi maya thil om dan zong chu a shefia ta ni in a shia a engtia chin fel chi nge ni ang ti chu a she thiam lo hle mai ani hun engemati chung chu a in ngei to renga a pasal chu then tamai se no pangta na boi thla ka ngem ti te a then lo chuan a pasal hian ala then jok don tho in a ring box si chung thil ngai to avel chu thil na mai lo tak ni hian a shia a atopa chuan thutluk na asiam theita a pasal chu in pon chhuatir atum ta ani a pasal lo ho vele chutna pindana lo thu in soifel pui atum ta a fa te po thil engemaw thlen pal tak thuta ti in an chen om ti ina ada shi ta a ti chuan jon na thok bang chuan anupui chutna pindana alo thu chu aron mutange mai a hun a thleng ta ti in thok an la hula abula chuan thu in a thuruk zong chu chak chhuak ta vek mai ani jona chuan ani na chu apuang chhuak ta veka ama mi patna a chian lo thu te le anupui chu a shil ngam ngai lo thu chu a shil ta a ma se chu chau chu alani mai lo an chung ko thala tu pa an ina ron kal thin po chu chian satlia mai alo ni lo top mai ani na taka phei chuan jona le chu thala tu pa chu hun engemoni chen arukin anlo in hmuchin hi alo ni a Suzeni chuan abengin asia ti chu oi harsa ti hle maya hun rei lote ya anun pumpui chu a hlauta ni mai na in sia a ma serin lo takin adon sondan chu adang lam ta hle mai jona chu in sum zo lavin a thutna chuan amitui aron sur ta zung maya Suzeni chuan khonga imel takin a khupa awawana thinlung na taksi limhmel pu sham chung chuan a pasal chu a ena zoite in du tak kangai dam che alom engki ma thale vek mayang ti in a thlamwan ta a ti chuan kumtam tak chung ami patna chungchanga a thupna le abum na kha Suzeni chuan angai dam ta veka atopa a pasal chu lim le lom taka anun zalen taka mang tura du in chen mai turin anin rem theita ani thlai enge mozat aliam hnuwa Suzeni po chuan mangai dang atong thar le ta a ma se apoi mo ber an fa te chu an la mangai dun renga engtiklai ma in jona chuan a thla thlam ngai chuang lo ani atira nu pa in mangai na du om tak chu Suzeni le jona te tan chuan in chian thatna thataka achang ta zok ta ani